Bible Lesson 7, Serving Others. Memory verse for this lesson is, I have set you an example that you should do as I have done to you. John chapter 13, verse 15. Kalhen kut kar ninga ni zing ania. Iswa chuan azir tir te zing ami pani. Peterale Johanna te chu kalhen kut zanria ba sei turin atia. Khoya nge bwa saila mindu antia iswa chuan khopuya khan vakalula khopuya kulkongka chuan mipa pakhat bela tuipu in huanga ani chu zuilu tang cheu ani chuan kan pindan man tu chu ko muang cheu atia peterle Johanna te chuan iswa soyang chuan an kalta chuan iswa soyang nge in pindan te chu an vakuta pindan chungnung an zawai tana zaw tok tak mai ania zanria bwa sei chuan an buai tanta ani tui le cho tolte iswa le azirtir te chuan an kebalte an silfain turin an da boka ka hun lai kha chuan chopoi mo tak an kil don piangin an in silfai masazia thinani tu in nge kan ke te hi silfayang le tin an ngai to a chalo ten kesil hi chu an ti zia ma se chalo roi turin iswa min ti silava antia keini chu sil turin min be sayom silava antia zanria kil huna chuan iswa le zitir dangte chu an lo thlengta a tuile chotol chu an hmuwa an mani tok chuan heti hian an in ngai to threwa chalo kesil tu kanilawang an tiril ruwa dokan chu an kilta a chuta chuan iswa chu athawa chotol chu tuin a chung khata zirtir te ke bula chuan a thing thia an ke chu sil sakta a zirtir ten an ti atana an du lo em chu lali swa chuan atita ani chu ke sil turata na thaile lutuka ani ngai tak mai chu iswan an ni chu an ke chu sil sakta a iswa chuan an ke te sil sak zo chuan ka thian te u atia midang te puitu ni ula midang te rongbo sak turin in pe reng turin ka zirtir cheu ani atia zanri atan changdoi dim tel lo le grape tui an ina chuti chuan iswa chuan ni rei lo te lo thleng tura achunga thil thleng tur te a hril hloma tha ani anga ma se anung leang chumi nu a chuan apa hne na wana akalang chu chuan a zirtir te ati hlavin ati lungai hle a ma se alokir le anga a hne na a hruayang ti thu a hril chuan an thla ati muang le ta ani